chipai vek ule kaming chu Eva ani a kabulami hi Daniela ni in ani hi Nicole ani kan alawa imuswal boklo Phir kan ni kumsom panga kan ni a cinema elle roller skating hinom kan ti hle a chuan kan nun hi nin om kan tingai lo kindergarten kan kalai chuan kanin anhlom ema wangin tuman mi sha ngai lawa mi in mi sha shan theinan kanu chuan kan ming chu kan kora abel chin mase kanu in min mu to lo nu chuan kan ming kan korami chu kan thlengkwal ta china kan zirtir tu te chuan mi sha shan tumin an baby na sa thei khop mai achang chuan kan chunga an thingrim china kan ming bul horop chu kan bana an ziak chin mase kan tire le ngal thuaya school kan kal chuan thil thleng chu anom le zwala kan classmate te le kan zirtir tu te chu kan fiamin kan ti de chin kan school dana chuan Phir le unaw re reng chu class khata anoma theilawa an sha shan chin lo wangani class 4 kan ni in Nicole chuan boina atoka a classmate mi chi pakhat chuan ati du da china Nicole chuan ning thei hle kan pathumian inang hlom viau ma ila mi che chan cheu kan neya Nicole chu azaidamin anu hle a ama po hi ain ve him thengai lo keve thung chu kumli kani achangin karate ka zir to a ka thiam lebo Nicole chu chap chungi na lo ho ka mule a thil ti a hun tak tak to a kangai atuka chuan school kal na kanin thlenga period ni na lo thlen chuan me che pakhat chuan Nicole kani emoti in ati chinang che in min tu du da atum le a kasam chu apota rang takin ka hoya ka karate thiam sia chu ka mu shep bok a mel chu tlak vak om to lo min complain tu min chap chu in kalta a Phir pathum kan ni miao sia wangin tu ber ye ti sol tu an she bok si lo kan principal chuan poisoi lo simple ai chuan kan zawaya min shem lo vek chu tha in a sia a chu ta chang chuan Nicole chu chunu chuan ati boy to ngai lo class 7 kan ni meu chuan exam na kan phakar chana English subject chu kein katar le anma ni tan ka ziaga Nicole ve thung chu physics le maths athiama Daniela chuan essay athiam le bok ziri tu chuan min ring hel deuh china ma se min man thebok si lo ni pui kan man nun ber chuan Nicole nen kan ka zente birthday chingin kan ho a Daniela chu adam chan lawa wangi na kal ve lawa taxi in lam chu kan pana in kan thleng chep tia chuan driver chu ading thuta seatbelt kan shel lo awangin kan ban chu kan to na ve ve a kar changa kan chhuak che chu makan ti khop mai Daniela chu chhuada chang chhuada thawa ani chuan a that deuh tu awangin cycle khal chuak ti min shila taxi chuan a strepa a traffic kem tia kan zo chuan a ban ding lama so na thu min shila damdoina kan kala doctor chuan kan ban na inang vek chu makati hle a damdo ina changa kan ho ban tuam vek kan ho chu mi in min en do hlom nge mai tuman accident ani an ring hau lawang le kan mi zia ain an lo hlom ema wang hian kanin chan pui ton china ni khat chu Daniela chuan abial pa a chen du a ama chuan a chen she box si chen tuin min ti a kipon ka she ve thawa ma se aniang chuan ni lawin Daniela bial pa chu ka chen ta a atir chuan oi lo viawa ke chuan ka mangai ngai lo thule ka bial pa hlui ka thei khel theinan sawa ni pui ka ni thu chu ka shila ani chuan Daniela ming chu chetakin soya akal bota a kan chung te le kan chian chuan min shi sang hle a kan nu le pa te phei chuan kan kaldan omdan le o chang rongot po in min shi sanga entiklai ma in bum kan tum ngai lo kan bum ngai lo bo ni khat chu kan school in medical checkup kan neya ain ang lo chewa kan luta mi doctor hena ka lu tur chu Peter pakhat hian ka ban chu alo wana doctor bula chuan hi alom ka shil chu atia ani chu atupa nen damdoina chuan an lo kala room sang sanga kan luta kan chuak chu min hmuwa magati ema wangin doctor bula soita ani anua chuan Phir pathum kan ni ti chu kan shelfia a kan nui ho dar dara kan nun dan chu apa ngai hle a anuam kan ti bok kanuna thil thleng zong zonga ka hlimber chu unaw nu tha le fel tak tak ki mang che ka nei ti hi ani